le he kapi to ngai ni kha ko na ro kha hing pum po se nga cho no ka ming mo remsangi ale na he thingfal khua ni bazar huwa ma man ni hey thingfal hi kan bial chunga chuan ngeng rual kama nar mi kha ngeng rual nara nu lan siam thina kum tin he siam thina chang buan tua nge an tam siam huna an tam an siam thina an tam nu hun an siam thina chu abik takin kho thang lampang khumi ngeng pui lam kan ti a hian thingfal an chu he mi nge bial chevel chung kan the thiam to a tui bi ka kan ngaya kan hlute me ma thingfal an chu ngeng rual nu an chuan kapi ni le nu la nge leilet ta bu hi nge hlok de wi frame a hlok ve reng mai hemi tlang ram lo kan ti thoma kan ti a hian a hlok de wi frame a hlok ve na lai po om reng a hianin bu kan thar zo hian nul chana te chana ching te la chana te an tam te in alu te hei kumin chu alu hi kaching tam lawa ke zili molek kachinga chuan nakina bu seng zo a hian alu chu hemi kan lei pa ngai ang hena tokin hei a lei phut a balu lei dewa hian an tha deuh bi ka mo an titlat balu lei deuh angai de bin kan ching boka tuna hian in a to to a zam na tur te kan so ani le tuna bu in chinga tero bu chu tin sa mun nge a leilet biala tak kho chan tin ni kan ku ye mo chu kan ani le him thata se hemi mizo nu le pai na kot kan tiang kha tiang kha nen sa nge thar be thei tu rai han be se ka se lo hei a kotin kan ti lo leilet ta chuna begin kan chiar mai a begin ni kuma kha chuanin beg som thum pui ha kan tharama chu min thar na chu tin jan chin tin ni chuan kumin hi chu tere ta khan thingtlang bu kan ti mai kha min pui bu chi an tiang kha lalna vi te bu chi kha kan thenga mo ani le bu chumi bek khatin ti chuan mizo wina tin kan ti tin li kan ti ante khatiang tin kan te nang kan tin ning jang ne bek khatin ti i kan bek hi mo a thena chuanin hei bu fai buara bek pa ngai a hian kan thuna a biang a thui thei tok khan da chu ting le ke si somma bek ti na vel nge anyang ani zo tin nga leng lo ke tiang bek a chon tin nga leng lo mo tin li hi a lenga ma se ani chon tin li ai serang chuanin kan bek man hi a rem kan manga hei chu mi zo pa che da ko som thum a ko cho bek te vok cho bek te tiang te kan manga mo ko bek kan nei ang anga he a rem ma kan manga ani chuan tlemin thingtlang hemi zo pa lo tlang ram lo kan ti ai zon ala zia thei thoti na ni don chu tro ni ma se mo ani hemi a tho tu ra hi ti meang nge in tho chin ti kha an nim ti fai tu ngai te ong ve ti kha ve duangin tui kho kan nei thalawa le ti pe rang ngai ya chu wang chuanin ti tam lo khan nim hi chak ve ma ro chu a leilet bial chunga kho chuanin voi khat kan thlo chwa hi chuan a tok kan ti mai tin kumina hianin
นี่กลมไอ้กันเสียมเจ้าเดี๋ยวเรียกอาชันจู ole hey leilet chung hi kan chiang lo kan chiang lo ani le tu ye na chim re ngan tu ye na chim re ngan จิมเร่งabu mi atere sakha tu na chim hu re nga ya chon nim hi atau ne de bem เจ้าเน็ตเดี๋ยวเรา atau pa ngai na thau เจ้า thau เท่าที่คัน chu in va nim chu in va thau in va ti fai thau ติไฟเท่ากันติไฟติคันกันเท่าไว้ขัดกันถอดตัวจอนบักจูกันเท่าต่อแล้วว่า le vi khat tie thau ngai ti na ni mo thau te harem ฮาร์เว tlang ram lo ai hian harem ti kha เทนไลจอนฮาร์เราว่าเทนไลจอนฮาร์อมจูตุยอมชัดแล้ว ani le ni ma chu nge hei tlang ram lo wa chuan nu pui thual thial ten tia a ram te nge nu ram ten tia chu mi chu hei voi thum voi li thau cho te pon ma voi khat tho chau chu nge an nim man to lo ti na nge นิมบักเราไว้ขัดกันถอดสายยันมา le ani le bu hi en ti tha ve lang en chin thin ซูนขาเตซูลายาฮยานินกันพุนเด็กล่างปุยมอle zulaya in kuna ซูนขาเวลาฮยานินดูทุสามจอนพุนเทละzulaya thain phun chu กันเลยชะเรามอ a seng hun ni thei zulaya them เซ็งพุนจุSeptember อะฮะจอนกันเซ็งเทเดวงเอ็มchuan January hei tui nei thatau la January vela te bu phun thei tau la bu tu thei tau la kumchan ve chu ni seng man don ti na ni thu มาดังนี่ตุยเตอมชัดจอนมา chuan ni le bu in chin chuan nge in kui tiak photen phun nge กันกุยพด le กุยพดตะจอนินกันผลเลยอ่ะมั้ง อันนี้แหละกุมขดาไว้ขัดตินทาระ เนี่ยหันเบยตักตะกุมลงจนกุมเหียไว้ทุ่งจนทาระมันถ้ามันไม่เทแห่งลายจูตุยเฮียบ่อย จุ่ม ค่ะ บูอินลักโซชวนนูอันจำเตียงเต้นจริงเลยค่ะล่ะ ทางถ้ากันจริงแหละอีจ้าหน้าเตบุกันเซ็งเขามีกันใจกันใจตาใจทิ้งกลางอังอินมินกันติเวแล้วมั้ง อันนี้แหละจุ่มจ้าหน้าจุ่มมอเตอร์จ้าหน้าเฮมีเกลเอ็กจ้าหน้าที่เข้ามามาตอร์จาน่าเราที่นี่นิ่งทะเลไปเราทะเลจงจูอัชาโมกันจีนเฮาถิ่นให้จูมาตอร์จาน่าให้จูกันดูว่าเราจอกขมีจ้าหน้าอินจีนดันไล่ตะไคร้กันจอดเลยล่องจนนี่แหละบิขตาบีเห็นที่ข้าเต็มเฟรง่ายๆเว้ข้าตั้งไงว่าเราจานินปลีเตกันทักตาที่ขันกันตัวยังสร้างให้ลงเตียกเสตอกเวลาอินเสียกุ้งขตาเฮียนี่ฝั่งลีเตฝั่งงาเตอาจารย์กันทักข้านี่นะเช่นจูกันทักอังเจ้าโจโลเตปอยอมเวียมจ้าหน้าเราโจชวกแน่นี่หุ่นถึงไม่กันลำหุ่นแล้วว่ากันน่าเสียแล้วว่าจู่ๆอาสามน่าจะง่ายเกินจ้าน่าจงง่ายเราง่ายเรียนเราไอ้เจ้าลีบุหลาเห็นอาสามท่านบุกันหันอาจจะว่าจานบุลขัดขันกันเทียนกันหาลเดวมอหาลเดวเล็กอะไรนะชาวเวกันเตียกันหาลจานกันตุโจ้ยปีเบียละกันเชียร์ทิงฟาลยังไงนี่ไลรัมดิสตริกตบนับเบอร์จุมีอะทิงฟาลคัวอินะจานาอันนั้นทาร์ทิเตอร์รูปเลมยายังไง
asiam te ngai chung kuai nom tam nge tam vak lo kan tam vak lo fa te kan la ve mo ani le inza tengin bek inza tengin thar ve ten ke ji ke ni chu kan thar tam em lo voi khat kan lo hian hei bek khat ang te bek khat chu ke ji za tling them tling angem le ke ni hi chu kan han ti ve deuh mai ani le chu mi cha na chu in thar chuan nge ni akor ahong ti tiang khating ten kha na mi sing ti khan he han puam tran na hian kan lo mo chuanin akor chu tinga in ti pil tumiang a hlang khami acha na phang khami kha in han dan nge akor chu in ti rowa in tin han ti fai dan kha ai kan ti fai lo mo akor nen ha kan zuar ve top maya polythene saranga ke si khat pek na hian kan pek ati khan kan som nga yung kan ti ve som nga man chu he lai acha na pangai han ti mila nge ni vai ho na an zor anu nge ni tolu khatiang ai khana tlemin in ti tlom deu lo mo ti tlom de wa du pon du ve mo ei khar chong ho te hian a then chuan an nga an pe ke ni chu chu tiangin tam tham kan ti theilem lo mo ke ma ni kan bak ani le ke ji a somwa ni chon ke jing sa te nge kumdang ai lo siam ton kan siam ve zia siam hi chu mo ani le ke jing sa te nge in thal tam tham hi kan nei ve lem lo kum khata ke jing sa bor fel nge thal chuin ka she thiam lo tlem khatiang anga sat mai kan bak sal ve mai ha kan ani le bek khathar na chu a hun in te zau vel nge ngai bial thum hei ara hi voi thum te kan lo mo ti khan en ko lo boi thak em boi thak lu tuk lo ve cha na chu voi khat kan tho chuanin lo thil pha dang khami cha na si chin hun anga thil dang ai hlok tur te om the ne cha na chin kha aman hlai ni thideu nge man hla ve reng mai an chin thei to ka chon mo a chi te hi to ma zo la te kan cha te khan a chi na changa in ti khuna ngai seng the thleng sang nge ngai thakhat vel an miang avari lo ava thai nya a thar ya ari lo chu tro chuan in chi nga lo thi kha nge akarang zong ni ang zong ni ti vela nge lo ra tan alo ra chi na tang kan chi na tangin kar thum ve an yang em man la ni chu a chin chung nge ni are lo en kol chung are lo ni chu ke ti chi lu tu chuan kum sang ngai lo boi tu ra ta thin kum thum ani mai chu ani le in thar lo ber tu ma in sang nge in han thar ve to cha na chu ma kum khata ta na ni kum ha kan ching ve tam dewa nghe thì tỷ lệ đây là in rõ mỗi lầu đâu con thì sẽ hành rõ nên là hay mi hey xuống mang cái tiếng ru tên là ăn lâu thì bồi về thì mình ăn lâu thì chínhเป็นvề thì thì in tua rồi tuar em lo ve khua nghe ni kalphunga zir te pokha ni về thế mo khalai ka tu nghe lại cho nó chín in him về thuộc hạt ngay rồi kan ti khan kan ti ve nok mo ni te anga lok
ma khongai tak ang khan kan ti theilem lawa hei kan venga chuan kan han ti ve dor ra rem leilet chu tui angai rem ngai chana te po hi tui ama mo lai tak hi om ve mo ta khana ma mo lai cho kan han pe ve a an tram te chana te rem kumin chu kurun sen hi ching ila kan ti dewa kan la ching lawa mo với khatalin ti chin ton kan la ti chin lawa kumina hian chin ve te reng ang kan tia a chin dan tur chu in ruang am deuh chu in khe thiam sang e ti khanin kan ku yang amo ai so ta chon hulam pang kan thian te han a chi min pe a chu mi purun china chon lei hi alu te nga balu le deu khangai ve nga ai nan deuh chu karinga alu ne ngo kan la ti ve chin lawa a ti chin ve te ang ne an kan ta chi kha chu kan mi khwal pa khanin a chin hona a chi ka lo ngai tu ang cho lo tia lo thon lau me ya chu mi alo thon chu purun sen nge a chor to te ani furang tera a chi han ti kham purun sen tho he mi a lu ma hi mi purun sen chi kha hor ti lama chang hian ani ang kan ti chin ve do ne nge anang bu chu kumina tin hui mon chi tin ni kan chinga leile ta chuan khan a thing tlang te mai la te re kha ta chuan thing tlang bu kan tu le thom ha siam a po hei thlai hun an ti ro te chu nge ka phur pui lem lo bu an han chi nge hi chu ka lo lom ru thin tu mo ramin to dal na pakhat ani ka tia ai ti chalu chu kumina chuanin teresa khanin bu chu kan tu ta ni chu mi phei chuanin a le esencia eng mani lawang in bu tu hi an tia ma se kan han tua tui fur tui dar nam kan ti mai kan leilet sira tui kha ti han kan la ya teresa chang kan lu tir ta khami tui nu lo lut kha lo ngei ria gomo tu na hianin kan bu teresa mi chu rin ai hena tha ke po hi ka pil za na ni chu balong ve ani le hei thingfal kho ni mi chung ko za fel nge tu nen cha na chu jing chu an ching le sup mai ang nakina chan ma ai ti thang a chin tan in han bu kan seng zo he chan a chin tran reng mai ani le bu ching a chu nul bu a chu chung ko za fel nge om chu kan om ve nual mai kumin phei chu ni kum lama ching lo kha nar lama te khian an om nual lama tlang ram li nga ni tlang ram lo chi ai ni nu war to so de ong tro war ve reng mai tlang ram lo ni an om tho om tho tlang ram le an om tho tu na fokin sa mo ka pi fu pathum at in fel le mai hei in le lo te po in ni tha chuan in din nan hen nge compensation te in claim a pui tu ang po in nan nge don ve tin han nem nei ve ala mà sẽ cần đóng tắm đâu mà thì cùng với là ngay in hành đi nào anh thì cũng là cần tin khá in sạc rồi hi ăn sạc rõ hi các bạn sẽ trang là đây là ông trò quay lỗ hay là cái lỗ mà cùng thum cho cắn lụa về đó này chứ lấy được tiền hi nghe tăng râm lỗ này ai cho anh cái mà lâu tệ về na bột lang ram lâu này chứ ram hết từ bùa lúc tụ có từ miệng căn hẳn hà lắm mô ram từ bùa mà
leilet hi ka lo lom thin ma i tin athar te po nge tlangram lo ain atharau ro a hlok ding sim a siam zau dana zirte hi nya mo a hlok ve reng maya ma se leilet bo cho e hi hek deuh ani ka ti ti mo a seng hun ma de wa seng ten lo mo tu tu tlang a hian mo a bu hi zom deuh kan tia zom de wa kan her te hianin tu te min nge ni ani ve thia nge ni aramma chi kan mo amar chu te min seng ma de ni lo mo ko ti seng ma ve de wang bu pui pa ngai te ai chon mo hemi a seng hun tak tak an seng chu te min bu he lo rum de mo a zom lo de wa a hlok de wa kha hun thade un pe ka lom tu ko pin ram sang ni thingfal ko ni ni fel de me ni he an hun tha min pe kan lo khom me chu channel ke mi lo subscribe sa ba me